Competition LUNPΑUA Ziaktu Hmar Liverpool based on a true story. A enga ma luliana hanni thor ringot po chu mi tu ma hian andu hau lo tur thilani chu mirwal chuan he pa pui ro po hi mi pa ngai lo le lubur lian satlia tura ngai dan kan lo si thlupal hlo da ange chu tiang ang mi chu ani em big lul love a ek pathar tol deu lur maya wangle angum khak detlep tuar mai za pui chu soilo a mai wan nan taka man china wanga a chungchang an suire ka pianga da saphai ti chongkam manga andel kil zia thin a invon pe lo wang ni hau lova tho ui em reng mai LUNPΑUA chanchin hian zoram leilung hidai dar se ka ti wanga ni hau lova ka kut hlei phiang sena wangle a chula wang ni hau lova LUNPΑUA chanchin in ka ngai to na chung ril tak azar boy lat wanga ni pakhat da yang LUNPΑUA ka ngai to chwa apiang in boxer room le shat ko kheng American boxer ro pui Mike Tysonan in lave le intinei tu ti shat taka ring chung a hanin show sa khurkhur la hi ka mit thlatel chin ama ero chu Tyson ale uluna te hian kongtin renga in an na lai zu han nei mi si lo te tlat si a chum kha chu venglu anu thloi mel tha le hleitling zet mai ro chingi kan rim chumani a venglu tlangwal senior om thadu lo a senior tu ema wanga anu le pa te me upu in vanlal senior lal tin lal tinga ta an kau chin lal tin lala le kan u tun sha ta nga ema wangle a che dan ro thap pui ti awanga kan chuan ruk em le kan ngai san ruk em chin LUNPΑUA te chu he jok ni in chu a an thu in horem theilovin an in ngur lo chawani tamaya chu ta le lal tin lala thin ur thut in sum man lo tapek chuan she chiang nik lovin ke pui ma a ta sau tamaya lom mole lal tin lala chuan okihniam vodul rai mai hian LUNPΑUA kanula theizat po ila theive ngut lewange kamit ti khamzong le ka beng ti thlep zong hi chuan khosalul su I tho ti la kha a ui ro puisi kala ka hi chuan I tuang ti cha velul suang che ka vel nek mai tur che ania ti in uluna chu awo ta khurkhur mai chu ta le uluna chu alo tlom lana sa chu ni in a ai okihniam jok ma hian naupang I ka khachi bringot ro chu tianga sakhi in ke pui ka velang che ti han ti chu le khoinge keima zok hian ka kut thak noi nan isak mel pui soizet kha ka hanbel chiang tiang ti in a thauta ur maya uluna chu kan LUNPΑUA nge mai chu ta zet zong laltin lalapo chuan a oki a hisab swala ni ti in sha in okidam zok le zoi zet chung chuan a ulun ka han fiam thu mai ania fiami do le do lo ka han en chin du mai ania min che thiam sham te khai tia doi o chwa in a oki a hisab swal du ta bik lo mai po a tlema ke pui ril cham azwam swal chela sin le LUNPΑUA hi patereu te palian che tlat mai a mel han en maya tlom ngai na tlak cham mel tak nima sila han bel chiani ro chuan in thla shun rok na tham tur khopa mi tlom ngai le ril rudik pu mi si ani a tin a ha mai chung lam abal chen dana chuan tharum ngai na mi le in bak kai lam suk thlek tlat mi ni angai pal mai po ul tak turani nima sela a ha mai chung lam abal chen chan chu a rui phur lai en chiang manglova kol thei hel apong tong di ngot wang ani dai thung mimak le mitak mingeng le misang adam lai ring po a sang luliana anti chu lunglian le narlian ke pha ngap chet chot ataksa ria thel thol tak le cher cheve tak phu lova cho he sang chuak liana cho he a atam mai minga nga e ma wanga kau shan hau me upo in chum dam tak an lo phwar tu achu chanchina nga e ma wanga a minga rek ruala kho khat nula mel chapa khatal ming lamrik tel ngai zia tamaya chu pa ngei chu ani LUNPΑUA chu zong aya shat mai thiang hau lo chu paril ru thatak ani veira ubok LUNPΑUA hi lunglet na le ko harna te hian azar boy phave me ulo ninge yangai pal mai ul deu turania sin ma se chu tiang ang mi chu alo ni bi khau lo chu ti rual chuan kan LUNPΑUA lunglai hliama na tir tu hi an om ve ni ngai chuan mo kho khat nula mel tha le chuan tolol lel tha sangi te wanga ni hau si lowanga khovela ami ngai san em famta Michael Jackson awang po ani chuang lawang an nau pan lai ta to a an mel makum hlun an ngam bok si lawa wanga a hnap khir bar lui chin tu lal chiang awang po alani chuang lo cheu
nun hlui mua liam ta awanga lung lian na le ko har na ani zok nge yang wana tha abial phuk to hi chuan ro chingi te veranda a nge mai chuan a ching chang senior pension mel pu ve to tak ne na in oi tle mai lo chu ti theidang om to lo chin ani kan in lipse ta sa sa thawa in sum lo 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 ti ang chum kha chu Christmas chak khailamin aizola kan zuk in bazar ve nge maya ulun pawa ho chuan chuta thum nuzor na dor chang kang angreng tak mai pakhata hian kanin zui lut ve tham mai thingtlang mi ti taka dora chuan dar thalang lian le fia chakel kol tak mai hi ain tung ro mai boka chuta le dar thalanga chuan kan ulun pawa chuan ama tha a hanin mudeu phut mai chu zu han phuzuka chuti chuan ulun pawa chuan silipar war thiang hlim em mai pakhat chula in a han in thol chin vela adu thu po asam mel viau chuta le silipar war thiang hlim em maya chuan kan ulun pawa ke pha ngap chet chot tak mai le ar thapek phok tak mai tha chu a chuang takwau mai ani te reng chu chutiang thila han mu rol chuan ama ke tha ngei ma ni se dor kak tu mu hlawin a ke thla chuan na silipar chu a han zak de deuh tut tamaya nima sela dor ngak tu nu chuan cheu zet chung chuan ulun a chu aliak ta er thung silipar ruk tum ti in ulun pawale ke ni chan hau chu zak tak chunga dora tanga pe chua kan ni ta ni uluna chanchina hian ami zaliang ina an kurpui te chok thin mangai na chungchang po hi kan vorlan ber tur po ani nge yang le ulun pawa hi rin phak ba ka chet lak ul sam le zei hoi zet mai hi ani a nulalama hian alak hanti thor aya ti in ape kan ti mai chin ma se chutia ape tangang chu ma ni to ka tlang walak deng thwa ma temeu po ina an chai ngam lo lel thasangi temeu po ulun pawala ka chuan zukzor tap zel china amak kan ti ani na taka phei chuan ke ngei po hian mak ka ti in oi har hi ka ti chin hle renga sin ma se phadrol lawa thudik ni si ania ze bruk le thu rukin sod na nei hau lo thira ni tlat si ani engtek ti khinge man bik chin ni ma na to khan aram kal ron holok ta lo chu ngai chalovin khotlangin kan zong chiam to a khami chuma kan zuk mu khan luikam lama ha dam le thamwang tak mai hian zang thal van wadakin along bai mi ching siar rawa khami nuwa chang kha chuan nulalama ane po hi kan ek phak meu ta lo chu ni himo khatia kan zon vak nuwa chang kha chuan engtek tik bon turu lu to ke mun hi ama a chuan a betel tlat to ni hian kan sia ram noya khan lasi a lo zol tamayam ni ang nima sila lasi zol mel reng a pubok si lo nge ni a ke ni lam shat pui lo le mu pui lo wa hian chan a lo kho na sa chin viau zo kem ni han ti do ni la chu po thil thleng the ni lo shim abula tap deu chut chin kan ni a chutiang ti turin hun rem chang danga mu bi khau lawang le kan ti du zong la zupol sa le phivok sa tui zia hlir an ni si ma se ke ni meu po ina kan lo mit me ruk ve em chin ni ma sela abyak ringot po kan byak that ngam si lo la pui te meu po kan ulun pawa chuan a lo hu phur ngai hau lawani chumole ole chumini tlai lam po chuan alom veng sir nula du om chung chuang nuami ne na pial ral tlang lampan anin zui chuak lai kan mu fu le tak ni mak kan ti lu tuk ringot nuami len chwa pui theitu ni chu engineer mu nga meu po ina athil hu phur berania sin engdang wanga ni lo a chung chuang big e matina ni ma se ulun pawa tan chuan tuipui sen po a fim tlat china chana bangbula po kan nui le si chin ti theidang kan nei lo nuam ti chia lo mai la en thla ki ro kan chak ta deuh tlat thunga ulun pawa tek ti khi ke ni abula tap deuh chot chin ngei te po hian kan sha chwa hlei thei tak meu si lawa chuan ti theidang kan nei lo ani en thlak ngot mai lo chu thil eng po watong ta angila kan lung oi pui nge yero kanin be sei khaile spine na chu chana hunta engineer mu nga meu po chu kan hnung lama chana ron kon phei ve zuk renga nula le tlangwal te twal len na mun pial ral tlanga chuan vai thli film a lo to heu renga khiang thing buk lui mai kyanga in serial chunga tlai ni tlatur eng sen riai mai lo thlir mek tu te chu tu dang an ni lo kan target ulun pawale nuami te nge yan ni chuta
rule puyang mai hian kan target uluna ti omna lampan chuan himkara chuan kan tling pheile ta zul hloma chutiang ang thila chuan tuma in shilshat chom ngai lovin kan channel tlang tak zet du to ka hnaya chuan kan vein ngat rem theita ka thinlung hi ita ani sin chu le nuami meu po auki dik to mia lo ke ni lam chu enge kan jil ruwa omni mo ti ni om fashion hian kan in mel kwa le ral china mu chak de wero kan nei chiang ma se chu lam chu I thei ngilang azia don lo em mai nuami oki chu apam deu tal reng maya uluna ero ala silent ri nuami chuan ulun tlaitla tur chu amoi kher mai tero a han ti le a uluna ero ala silent ta fau mai ke ni lambe se angin thira thleng don lo top ti chu kan man thiam chana kan hero ulun pawa meu po ti zam che thei tu chu awa han chung chuang don ngai em uluna chu hero atangin a zero mai don emni nim kara chang chuan kan han bi thlachin le deka film khurero angai hle thung khiang thing ngengin mong pau tau hian uluna chu ading lua maya tlaitla tur eng sen rai mai chu alo thlir vau mai buk chu ta le nuami bok chu no tak mai hian ulun pawa changa chuan han be thlep no le ta nap maya ke ni lam chu kan lo ip choi hlom kan lo lai cheve em ringot maya ni chu ta le engineer mu nga mong chu alla ron tho sup zui ma se nui chi ani hau si lo nui za in sum mit valvek chung chuan mu nga chu kan han mel rum le ri a mu nga po in thiam lo ru tak chung chuan a lo ching deu sak nge amung ron thot dan ki po kha awang thuang veu bik lowe ti in mu nga sha thiam tum tak chung chuan kan target te lam chu kan ngai chang le thwa ya kan target pakhat zok nuami chuan thu chu a kwai thlum le veu to mai ulun pawa chang ne ma ringot chuan alung lo makim don hau lawani ti la chu rui lo hai lo dana fam chuan kan chhel lo na samai si ma sele mi nai sai lo engineer munga mong bok chu aron thole da su mai hetiang ang khuna hetiang thilaka a in sum thei thin lo wang hi alom mi tu ma pu in an thuru kan shil that du ngai lo ni a che ui thei ma ani tunang khuna hi chuan expert heavy taka che ta hona sin pong tong voi mai chi po ani ngut love munga chu nok kan ti chan to hle maya a che dan khirzet mai chu kan khamin kan ngei ru hlwa to in tla shun mel dewin a voi lui zia ringot mai ti in kan lom hau lo chumi ba ka angel te pu ina an mu ngam lo thleng chuan khor fai kel kan tu mani bik shan lova ulu na chet la hlei thei lo chuan min la tul tir ri mai ani pakhat zo nakin dewa chuan ulu na chuan a position la thlak danglam chuang reng lo chuan nuami chu han chuk mel ve taran mai heti rwal hian ulun pawa hi paliana ni lo kan ti to kha ma se muangmar man mo lo fe chung chuan ni tla tur lama bok chuan ami chu alian le ta venga kan zinga pachiap chuan chu hun tha le du omlu tuk tak mai chutia ulunan ngai poi mo lo zeta a han khoral vel mai chu ui tak chung chuan uluna chu han ni ila o a lo ti vong mai renga sin khamon ulun chang ve ta che I ngai thin zia te atil lo se khen khanlek po rei ti thin zia te ingum saphai hia tura nuami ima mo thin zia te ani ne na hunin nei kha thin em wanga ilung len thin zia te kha iram wa thom no han hak tir pa chia I ip te puilian turu zet mai han ba tir nap tur chi anuam I swang to na sat thin zia te I zal na lai khum han chuan kai zonga rak twar theya zan khat na han tlingtlak pui te chu imang phan fo thin an ni thu te chenom khoviang te mu lai nge han in chai fiam or pa a ilu thak lo pui han hia tir vel te chu I swang to fo thin an ni ti te kha puang chua piap mai ta che dim hlek su zaion pasal tha zam reng su I obom no ping tlat tu I khak tangkai lo zet te kha chu phu chuak thot mai ta la I thu soila ya ichil lo real te vet chin te kha pik chuak zai mai ta che I mangai nuami mu lai nge khan I duai lo zia te I theu neu lo zia te khalan tir ta che li pa takin ma se uluna ero ala silent ta fo mai ke ni lam chu kan manga lo ang jok tama chutia shil hai mang ang rozet chunga hun kan man mek lai chuan mu nga bok chuan thok le khata ka in sum thei to thlot lo ulun pau ti in a thau kang ta vut mai chumi rwal cha chuan ke ni lam chuan a chi lo ti in mu nga ki kortlanga chuan kan lo wan ngal chuta ma sele
ke ni in munga ke kortlang kan vun rual cha chuan munga chu a thokang feldir to engineer meu mani se ke kor plastic rul bak hak tur nei zo bik hek lo le langlo tura thu ruk eng ma talo underpen le zel po chu lo habik si lo le zela chumilai tak chuan ulu na le nuami te chuan kan bi ruk na lam chu an ron hoirwal dun thot maya chutia an pia loka munga aza mu wai thwa chunga lo ding reng an han mo thot bai chu enge thleng zela kan rin le khami chuma kan hun ton ang kha chu dam chung ni atong le ngai to lo tur hian khwanu ne na ka dil du hial ta ve ang ma se ulu na tektik bon turu tak mai chu kan sha thei pha ta tho chon ka in sha enge ulu na tektik chu ni ta ang le ele silent tektik chu mo le tum kha chu kan khwa hian mi khwal nula mel chelo tak mai ha run zina veng chakami pusin khama tunu khole kami ni nge chumi tum chuan alom kan ulu na tektik chu keiwala hian kalo apply ve tak ni engineer mu nga shwai tel lawila kan du rufiawa ma se shwai tel lo thei lovin apur berbera atang ang ve reu si kong khar chu kan han kik ta dat maya in chung lama chang chuan lo ludru enge morau kholna a oma wangin ulun pawan min hau thei ta si lo ke ni lam chu kan khor rufiaw mai ma se in leng chuang kai da ngan lo nei lo wang chuan ke ni chuan thom kan han nei lui deuh ta phar phara thut khom na pin dan lama chuan in zui phein ti titlang lon te vor pa chuan thom kan nei le deuh dar dara tle ma kan han tlang nel tak deuh nu chuan ke chu za thei lo chua achang tu pa chan changin tiril ro tak chung chuan kan nularim chin hoi kyanga chuan kamong chu kawa hung phei ve ta thara ma se chin hoi chu abula kamong ka hun rual chia chuan a thongal dai ke chu zakril ro tak chungin ma ni chuan ka thukun deuh chala ka thin uril ro viau mai buk wai ite tak zet mo nula ulu na tektik meu hi zong ido zo bik do ne mo chu tiril ru ran chung chuan ka thutum deuh luaw reng maya engineer mu ngale pachiap tela chuan ka che fu lo chu minui zata an lo tlak ve te lul pok nen lungai su in nui rei don lo nakin dewa chuan chin hoi chuan thingpui pu hang dal deuh rel mai chu min ron hlui ta dan hloma chu vele ke chuan chin hoi thingpui min ron pek lo ban pa chuan amita tak mai chiang mang kheng hian ka lo mil deuh saka ulun pawan anula chai turte anmita chiang taka a en chinang nge mai khan mole ma se chin hoi mela chuan ke chu mol min ti mel bak ka mulo reng ka za e ma wang chuan ka kho mu chu bial ngal mop thei hial renga ka lu te chu a hai ngal mop mai ani chuta chin hoi chuan ka kyanga thut mun rem tum ni om fashion hian mi han mit mei ma sale ve thula ma se pachiap te lama bok chuan thut mun avarem le dai tapeka ke chu hanjak thar le tur chuang ka nem le tuna chuan uruna tektik tak kalan tira hunta chin hoi chu mel po ka mel du lo ulunan tlai tla tur a thlir vong ang mai khan tukver dal thailang lam chu ka thlir vong tlata ma se chin hoi le ka chan te chuan ke chu min she chang ve lek lo ang mai hian ti an vor mial thung si ni lo ani thei lo ka thian lung chu arum vong thei hiala ngoi renga thut tau deuh mur mai lo chu ti thei dang awang ri viau nakin dewa chuan chu tia thungoi tareng mai chu chin hoi chuan uziak I thamu ke chuan kam khat pu in ka chang let lo ulu na tektik kha kala she chiang e mani uziak sian lal mil po ka mil du lo pachiap te po chuan ka chet lak tun tan chu lo she thiam thwain enge mo chuan lam siamin min rel bo san ta thwaya ke chu ka thutum lo renga ulu na mel mai ang thei tur ber chuan ka mel te chu ka ti soi deuh boya ka or te chu ka ti puk deuh ula ka meng si swap reng buk chutia mi a ang maya ka thutum luaw tak renga chuan nula a lo le angai na sia chin hoi chuan he tu hi min shilta a uziak I be se ang ka lo the chuak theilova min che thiam don nya ma se ka thinlung zong ka mangai mi pakhat wangani asin oho ka wa hanjak don vele be se na nen ngai thazel phodang ama chu in khotlang wala ni nge sin tlang rel le za po ka don zo to lo ka lung len na le ka ko har na awanga hetia in kholam ron thang hi kanya sin e khai chu awaro pui le si ve abula chuan in nei ka rot tangut maya ma siani chuan ka rot na chu ti puitling tur chuan
chết ka la ka chul thu min shil tlat maya ke chuan ka du em awang le ka mangai em awangin heti zong hian chết ka ron la tamaya ni ama chu ulun pawa ni asin kalung phu chu a chol tamaya mo ka ti man chu milaya ka omdan tur chu vitamin lo mutu tan chuan makti chongkam hian a shil fia zo sakher lawang ti ka hlo pui zok ma chu ta meu zong ke hi ka har chuak ta nuami le uluna kan in thak chuma uluna silent tlat na chan kha ni e uluna khan nuami ne na in chen kha alo du wang zok alo ni reng si khatia chongkam ne du mi alo na chan kha ka shi chuak ta he le ya shing nu na hi chuan mel du zong tam takan om na chungin thinlungin a po tak tak ero an tam lowa uluna hi chu tiang ang mi chu alo ni mangai ero pakhat chia nein chu chu kabulami chin hoi nge hi alo ni reng si a tin uluna hi rin ang ani lo don chau mai alo bun zia le alo turu zia hi kan hai chuak deuh deuh zel don zonga ni hi mo mi sang sang an mi zemela chai thluk dan tik tik hi alo nga te thor em wang alo ni hi ke ni ve kan dula du ruk ve deuh te bula ngei pu a che vai ching chang lo ta ngang chin tan zong han tluk chi zia zang alo ni lo ani chu mai ani lo ke hian ke ve te lul hian lengi chainan uluna silent tik tik in chen na tik tik nge mai chu nula chainan kalo apply ve te lul chu ania ka va han zak kher em ve mole in chen na tik tik chu chas zon nan mo azia hian adai lo ani ber mai ma se engwanga kan uluna hian thuruk lo nei nge mo alo ni chia chule ka va she thiam ta lo em ke ni lam hi thuruk po shil ngam om lo khopi nem ni kan lo om ni chutia thil om zia fi angreng te ka kan han sha ta ka chuan chin jai kan rel ta a chin hoi po chuan pon thleng min ron thla thlap ke nge engineer mu ngale pachiap te chuan noi za in sum ro tak chung chuan I hlo tlingim min lo ti a ke chuan room zet hian nahi ti muk pa in malam ka panding ngal nal nal atuk jingkar boruak nuam tak mai le thiang tak hnuaya chuan ke chuan uluna te in lam ka panding ngal chata uluna chuan asam thur buk chur chin kha lo met faivang to a zo zial rim tui nai zet mai zu in nilum chu alo aya chuta in khosoi set set lovin ke chuan ulun engtika moi nei chu in tuma chwa chal o tak mai hian ka tingal to nga uluna chuan nui sang chung chuan nuaminen mo alo ti ke chuan ip choi choi chung chuan ai chin hoi nen jok mole chuta uluna chu za em mai hian anui chuak ta hok hok maya noi za thla ka omem ni ka chan ka ti pal ka insum thengang lo hani ni zan khan ichero pui lu tuk tat chin nen kanin bia a thil thlen dan engkim min shil ve kalum ke chuan thil omzia ka fia tul tul ta ka chuan za na chang po ka she to lo engdang sui lo chuan engtika nge in nei chu in tuma dan khat na inem ni dan khat na in kan titlo ta ni kha chan pa heng thil zong zong ki in shat ve ka du ri lo a chan chu chhon thut cheu ka du wangania in nei don che pa chhon thut cheu ka to malum ma se hei tu na chuan engkim in che chuak ta chu ani si a ke chuan ka ma a uluna melbum ro ve tak mai le mel sorbul ve tak mai chu thlek wangin chin hoi I don chiang lo ani ka ti chuak sapa chin hoi hi nula te chelo mel mai in warem nal thlap mai mit meng bial kal mai hi ani a soidan tlang lon bera chuan nula chelo pa ngai tak ti ila afun kim ber mai ome in nei ni chuan in nei dari chu ain khong bul bul renga ke po churin ai takin ka phur ve viau mai ka suan man to ber mang chuan ka in duang ve zaya biak in chunga chuan mi puyan tlim mur mai ke po chuan tlar malama chuan thut mun ka rem ve wanga kabul chia chuan pachia po chu a thu khi ve sang reng buk kan chian dang te mel pu mu an nuamin an jang khaiwa hlom mai engdang wanga ni lo kan ulu nan nu pui anei don ta talum le in khom boruak chu ri ta chiap mai le a chip chiarin ka soi don lo ulu na chu ka va thlek le china a va hlim ngai em thil om lo ani hau lo ama ero chu mopa chiana engineer munga adin te tleta wangi ro chuan thila kho bo zo le pal mayang ti kan hlau ru viau thung tunang khuna le zel hi chuan engineer mong a tho to lo ram kan be se thutiam la khuna naya uluna bok chu kan han thlek le china
ahlim tak zetani chuta kamit ngal tapik chuan mopa chian engineer munga chu ka han thlek le ngiala awa han in lak poi mo hmel em o chul lo puya tarmit ka wa e ti ativel chumdanga awa ngai der silawa ni e in nei ni ani tatalom le chumilai chuan ulunan thei hai kung hnuaya te teng ke chaka zoru thei kung hnuaya te tui khur kianga te bulhlo paina te chumtam taka lo kai phar to hnu nula te chu engtin tak omang mo an lo thik nge ni anga an lo lom pui jok sha thiam mai ro har ve viau chumilai chuan tlangwal ke kani in titam tak po chu an lo chen le deuh sak thina chu chuan engi umzia anei ti ero ka sha thiam mai bik tlat lo ro chingi kan rim zana chu he jok ni in chu a alo in chal to pui shap to laltin lalange po chumi chumna na chuan mu anwa min a mel azang khaiwa maya khami zana thil thleng khan aril ru chok boy phalul to love in nei ni ani tlatani biakin chung chu ka han thle kwal china mi puyan chanem viawani ti chu hai thei animal lo an fa pa te ngai zong po du da na lo khosak pui thei chin tu an fanu du lai te khoilo komkar mun fasha te po alo si ke pui thei mai zel tu a mai po shanga ni to sana kalaya azurui thin ur han in vilik meu to chinin khotlanga cho bai nem chin zia te kha ma se chu tiang zong chuan han kho sa ve zau chen ma sela tlangwal zurui thadu lo han malis tu turata ne ro ani aya du thlan tu dang anom bik chuang lo chu tianga achung chang chelam kan tar lan tak maya wangi ro chuan uluna hi mi thadu lo ani ni tin bik lova alak lak lo chhun tin jan tin bi khau lo enge mokonga te chuan lak ti renge le khoilo komkar mun fasha te ya te po khan mo chu lova mi fanu te du lo chung po phar ching le mi in ngai zong kara tlak je ching ani full moon thak bi khek lo a thiam wang liaw anya sen le mi tin hian talen kan nei thawa kan pathian thu ngei po ineng tin nge ti kha talen ti pun hi a support ani lom ni kha ma se tuk chuan kil ruala chenom tiril ngal mai ching doklak thlat to tele ma ni mi da multi mu kana midang ngum khak mo thei viau tat chin te chuan uluna telen ve liaw po hi aler wang anti sakle tral thawang chu in nei thu tia man lak don lai chuan uluna chu ka han ena hlimna men lowina ni a hlimni tin enge mo ngai to chu anei chiang alum engdanga ngai to lo chumi ni chu ral thwai se zan bo ruak thiang nem diai noya a khum chik theya anu pui thar ne na mangai na tuinung lui han tlan dun ker to te chu a hisab lo thei to lo engtin nge ma ka lakang ke ma zo khi ka chema sa dona monile engtin nge ka tholo ui tei vet chin hi ka blokang o engdanga don lo zan khat na lo thleng to mai tur chau chuan angai to an alwa khatani pastor thu soi chu abenga ronga alut lo chang hle ani ti a omda na changpo chuan a shat em mai si a chuta chin hoi chuan ulu na lo meng da wa de roi chin chu a han kok zawa ulu na chu a har chuak zok mai chuta in thiam lo fe chung chuan tiam ta te a han tingal tu nga mi puilaman lo thum hak mai ulu na pa paman zanga chu a thut muna chuan poite tak mai hian lo chek tlaka chu vele chin hoi chuan ulu na hne na chuan tiam tlat hun la thleng lo deu ti in thilom zia chu han shil fia ta a ma se chu tiang mai in ate zam chelul lawang zam mai chi la ani heklo a hun le muna zira in thunun thei tak mi ulu na chu pa ngai tak chuan a om vele mai boka ke ni lam chu kan lo tho hwai mai nakin dewa chuan ulu na le chin hoi te chuan tiam tlate ti in nei thu chu thlun nge alo ni ta ni biak in tuala chuan tha an la sup renga ke ni chian za po chuan tha kan la ol lo kan camera ken ve chu kanin me chok deuh reng mai ani ke chuan mo nu le mo pa te chu thirnin har ka ti viau nge mo karil ru chuan beauty and the beast te po kha min sha chwa tir wai thei hial mai nula le tlangwal abikin uluna ngai zong hlui te chuan mo nu le mo pa te chu an du sakna an ka anin hlan chok deuh reng hloma nuami ngei po chuan nui har pa in mo nu beng bula chuan awan nei thu le along pui thu chu han fa ve luam boka nima sila chu tiang in du sakna tam takara po chuan sui chiat na le
in me lo ti a nu patuak thar te kara hem lo thlak du tamai po an bang bek lo ma se hele ya hi chuan fakna le sel na ni lo eng thil dang nge be se turum chuang le chin hoi chuan nula ti helron pangpar moya thla thei bik maya wanga ama it sik na an ka chu alo ngai thu tak du shan lo chen khat pe chuan pa li afanu ang chawan ni ti hia lamau nu le mo pa kara chongkam du tui vak lo po anum nge nge dik tak chuan ke po hian in mi ka ti thei thlot lo ma se chin hoi chuan selna tam tak chu lungoi takin alo shilo der thiam tat chela boruak pa ngai nen in nei boruak chu akal tluang ta chau cho kani program be bom zo filma deuh chuan kalu chu aron na deuh re re ringa chuta damdoi e ka du wangin ho zai karel ta a biak in pon gate bula hian khwal khwa changa local naw pang pakhat hian chap deuh par chung hian apa hne na chuan ho alo rot sek maya chuta apa mel tung lam deuh pa in khai thlitak zai dam mel tak mai le do thei mel tak mai chuan o kanem dam thuk mai chuan afa pa ho du chan chu han zo ta chuta naw pang tu chap bangin apa hne na chuan apa mopa mel che e mai ate ta maya ke chuan naw pang ril ru chu ka tom pui em na chungin ka phodeu zok nge nge ni zan boruak thiang tak noya chuan nu patuak thar te chu in nei hlim te zan khat man na ta na be tham tak mai le ngai mu om tak mai ulu na room ung deuh khak tua chuan an in zui lut ve taral ral maya chuta ulu na chuan hlau thong ru fe chung chuan aka a ang man zo chu vele chini chu ulu na khum chik theya chuan dim na tilmap lo hiana han zuang kai ngal nul maya ulu na chu alo ip choi choi mai ma se ulu na khum chu a chik mi lo a ma ti kha chuan han lon kai zong te khan alo rak twar zil kha ani si a e ani don tak a she chuak le si chutia an fa pa nei chhun mewin nu puya han nei ve don ta karwaya chuan ti in anu chuan nu pak tuak thar te khum tur chu mistri naw khu pa hne na alo siam tirani ti han she chuak le nu a awa han teu thiak tak ulu na chu a tho hok thei hial mai engpo ni se kwal thui lu tuk to lawang ulu na nga khlel na sa to mai si a chin hoi chuan uluk muang mar fe hiana silfen chu chunglama chang chuan a han khe thlata da maya ulu na chuan ashok bok kalarul khop chuan achil alo lem khul mai chuta chini bok chuan amal no war hai mai chu ulu na hmuah chuan a han hlim lang le deka chuta ulu na lungphu chu asudup dupa a tho te chu a cham lo chau to mule ma se ulu na omdan chu adik ta hau lo a ma zong po in nula tam tak laka chum tam tak lo in so silve fo to tuna taka chutia akha han che tlat ta mai chu thilpa ngai ani ta hau lo mai le chuta le lo thon ang nge in kan ulu na lungphu chu thok le khata a chol ta thut maya chin hoi chu mang ang zet hian ameng phar on maya chumirwal chia chuan ulun pawa chu chhuata chuan a op niam ve ngal rup maya ni atop ta